Zana chuan rua sur na sain kolte chu a phezwai zwaya ruan sui le jingzia chu in huat lo hmel tak khian an duna ruan sui chu in na sang thutin naktu kain chenang ati thuta jingzian kapi wanga mi tia zo chuan kanin ne na hi tan chuan dil pakhat ve mai ania hetianga in nor lui rang hi du to kang atile hunkal to lo langin ruan sui te nei ni chu nia jingzia pu chuan kantana chaturin jingzia nei turin ka ti chia in lain nel thwai ka be se in ne na hi ipom thelo ani pon poilo sumdun na bulichan theinan ka pui thawang che atia apuin anur lui wang chau ni biak lovin ama jingzian tuya tatur alo chan chwa to wang chuan ama mule te chu chaka chu wang chuan in ne na chu remotivate ani monu in cheina ruma chuan jingzia chorun luta kanin nei tur chui phur mel hle mai kapuin min nei turina ti chea ma se ke chuan midang hne na ka ven him tur thu kalo tiam to a aron ti ngal zungzunga ingai tanang khani lo alo ti ve tek teka kapun hena changin poisai dong chawani lom ni alo ti le mak lona ni kha ati le po chuan nangni ang mei chetlom lutuk poisa ti lungoi thei ho hi chu tin a musit hle a chwa san pa chuan man ro mai pa ke ni lo kan pahnin kara hian hmangai na ngai lovang du thu sam kol vel kha du tok ro atile shama tun hun lo lang le in jingzi chuan in chen chui du tak takamo iri ru siam fel to mi atia kanin ne na hi atira chang khan kun check ba kan hleinem tia lo chan chuan inun rong hle mai tinapan hnaya lo nam sun dorin kanin chen huning hak hlel hle ni lom ni in chen na lekha ka pe fel to voina hian ka chuakang atimaka jingzian angai lo he in hi italom ati le po chuan ithil nei engma he ka du lo atitlata nangni ang tan hian zom na ti vel chu poimo viawami he in hi nei lo ni chuan engtin nge kho sakanga kuthera kuti do do na mi tina cham no ka a kut chu lo pai thachuain ilo boi vena tur om lo atile mak jingzia chuan a chalom naktu he kapu pian chamania om ve turina du chia in chen don maila min ti za lo ka be se tin bek chu pe a ruan sui la chuan nang le bo chung ko hi ka ten hlua hlua cheo tin bek chu a thlak le maka Mr. Bo pian chamlom na party ya chuan mitam takan kal khoma ruan sui local velawa wang chuan an lo rel sap sap jingzia po chuan ko fa tur chuna tia jingzia pu Mr. Bo po chu run thleng vein ruan sui om lo wang chuan ko fa turin ati ve poka jingzia u nau pa bowen ho chuan ngeiom takhian arun kalngam lo ni hi alo ti deu kher chuti lai chuan ruan sui po chu party na kal tur chuan ain po saya kumli chunga turna zongzong le anti tu da na zongzong awang chuan amma tina tu te chu zwa tum lo hle kartam tak nen chuan party na lam chu an pan ve ta a party na hmunan va thlen chuan a chui shwai te chuan kong ka hon sakin nilhiap nen za takin an zuya jingzian lo bia ka tum chuan akal pel mak Mr. Bo chu du sakna va hlan ngal mul mula bowen ho chuan kartam tak honan poisai neya ma se thil pek ken chang shele si lo alo te le man mo chu vele ruan sui chuan a chui shwai te chu ko vin Mr. Bo pian chamlom puina tan thlengmoi tak mai chu pe a Mr. Bo po alom khop mai jingzi chuan khwe changin nge khang thleng khai nei tin ruan sui chu zota ilo boy ve na tur om lo kumli chung khan ve lawang mai min nga ya in chenna lekha ka pe fel to sign fa tang che kan pani hian in zomna kan nei to lowang alo ti deu mak akal mai tur chu jingzi chuan a bana chelin thil soidun puya hantuma ma se ku chu lo pai thlain soidun tur kan nei lo tin kal santa ruan sui party na hmuna changa kala tumlai chuan bowen hole bowen wu ti chuan kha thleng kha khoi changai nei nge ka unau pain poisa pek chakha e khoral vel mai mayami nge nia mi padang house de wingai zong zok tin chongkam che tak tak chuan an chong khuma ruan sui chuan in unau pa zo khiana lom
nupui nei reng chunga me chedang ngai sak reng chu tin kalmai atuma bowen ho chuan ke kina han vom throya ma se avom fu lo hlo hun kal to lo langin ruan sui pian chamania wen ho chuan jengzi ani pian cham theng hil ma se ke ni chuan kan theng hil lovania tin ke karon kenga ruan sui chuan angai lo tin kalmai atuma wen ho chuan a hmaya tak chuan kek chu anur kai te luaya midang hola chuan musit deuh devin an lo chongkum kha luai bok tuya te chuan a hmai te chu an phi sak vela jingzian top tura aron ti wang chuan an top ngal thap ma se anupui thlawang hawa hnekin hetiang I twar theidon lawani chuan mipui hma inlan to lola min te sak to su ati taya tun hun lo lang lein ruan sui chuan a hma ang mai maya in ti du da tir chu tum to teu lo wen ho le wen wu te thil ti swal chu a sui chhuak ve tangat ngata in chung ten an sha chuan an ven him du chewin ringem tin a vo ngal bok an ni pahnih hlau thong lu tuk chuan ruan sui soyang ang chu zomin chhuata kek ta pher to te chu an eya tuya chuan an hmayan phi boka jingche chu lo langin top tur chuan a ron ti le ruan sui chuan ngai de mel tak khena kal san maka mi padang ne na karan chuang dun chu thlir liam vongin khang kumli chung khan kalaka engthil zong zai nge se ple ati sapa ruan sui le champa chu hoi thoveng tur chuan an chuak duna a champa in tuna chuan chiomi to rangai to lova anuam to viau lo mo ati chuan anni kha chu engman ni hleinem ta target tak chu midang zo kalom alo tia Mr. Bola win face na zara tuna chuan kan company po sum do na khuvela alangsar pola ni to a taka tcm ma khan in volunteer don time ati le chuan done ka master hne na thuka tiam to a alo tia hun kal to lo langin ruan sui chuan dam lo hne na chuan adam doi cho e chatur chuan a cha abula chu a master chuan tuna chuan dam doi pui thiam to hle mai mitam takila chan pui thei ka be se tin alo cha ve bok tun hun lo lang lein jingzia ron ho chuan nupuya chen to ti thei ngilin ruan chu tuimin lo pite client nen chu kanin tuna a han ti ringota a han hoi kwal chuan chhun tu tur omlo chuan a re tlok ruan sui ne na an chen tun lai te chu mitha arun lang choi chhuaya ruan sui chu kolin khongei kal a han tia ani la chuan kanin chen to ka kalna ka shil zel che ngai lo alo ti teu tlata mi padang chong ria sha chuan tunge a han tilia ilo boi ve na tur omlo alo ti le ma ka wang chuan a thin tim chu ding hluai in chini du ni lom ni local la paper a chon kalo sai nang atita ruan suin jingzia in avathlen chuan iron thleng ma hle mai in chen chui wachak to om ve alo ti hmuka tinge ingha khlel ve lo mi itwa ti po khani kianga om chu ngha khlel mu tang chu alo ti let ve sak voina ron choi tu chaka tunge mi padang ilo mel le man der to a ati le chuan ingai to na chu wate nom ve alo ti ve le jingzia thintim chuan ruan sui chu va hnai thutin abianga chuan va fopa ruan sui chuan alo du ho lo abeng thwaya jingzian mi du na hi inei ngai mi alwa mi atile khur a chan ma chuan phone chu ron riin ji ni alo nia idwatin alo kolania I chang don lo mi a han tia phone chu han changa jingzi keina mi lo lun tumania a ron ti chuan mi kron ti rang alo ti maya ji ni chuan nangmai ron kal don lo mi min fen him tur thui tiam kha ati deuta ta wang chuan ka fakalanga min long ha kang che ati tange nge ma se ron sui chuan mi molang maya kalu nga che ringa mi paper a hian sign la min lo thon le mai don nia tinakal sana hoilet pa chuan kumli chung hian idang lam lo reng tinin ngai to ngui riaya hun kal to lo langin ron sui te nu pa chu api tlo turin an kala api la chuan lo nga khlel ve hle to si ma se ji ni chuan jingzia chu run phone in kanuam lawe mai miron shwai turin local thengem arun tia ani la chuan ole ka local ngalang ati ol sammaya
ruan suin lo dana tum chuan kani nei main ka soi to kha mi chedang hne na ka ven him tur thu ka tiam to ti deuh tatin akal san ta nge ruan sui pi chuan jingzia le zinia hmu dun chuan engwanga mi chedang ron shoi ngei ni tin alung oi lo hle a jingzian chhana tum lai chuan zini zok chuan itu nu zo khi kanin ka rain rola mi cheza pui takania sin tin zalo takina lo changa ruan sui po chu ron lang vein khang kum chung zong zong khan musit na ba kengma ka dong lo tin in china du thu chu soi tamai jingzia la chuan ka du thu sambera lom alo ti ol sam mai boxi tun hun lo lang le in ruan sui chuan I du thu sam chui mutai ati sapa ngui nge ya akal tet lai chuan a ho te chuan ish omna tai zalen tai tin an lo lom pui ve thunga jingzia chu zini na chuan kalin khunge ina lutum tu pa chu tin azong roya zini chuan mi in doorbell an met chuala tin chuan amalo siam a that chu tia kal le maya tum chuan lo pot dingin tun lai chu ka nuam lo lutuka ka assistant an khwa ho dai boxi ka chunga enge mo thleng palta se ina klom shi thengem a han ti siam siama inu pe lungoi lo wi hlawani chuan a poilo thenghil ro atile nia nia hunkal to lo lang le in jingzia chu ni khoshelo hiana let renga ji ni chuan ron hmuin man hmu takin dam toin lam chu pan pui ngala anun na chana wanga lom thu soinan min mamo huna pianga itan ka omang tin ain tiama tun hun lo lang le in thualo tiam to wang chuan ji ni chu hnar du ta lo ruan sui chuan aunau pashon ruan jinjia ana ti du da na le moilo taka alaka khosak chinna wang chuan phupa lak ngei chu atum ru hle ruan jinjia le chante chuan card khel hovin achaka wang chuan a hlim hleya a chante chuan ifarnu ruan sui khan mi ho sa chungkwa pasalania ma sein chen le in an hna chuak dei ni mo an ti chuan ani chuan engma lo shelo ti tur ka nei tin a chante chu chwa san ta ya ruan sui le champa chuan an hmalak dan tur chu soi dunin a champa chuan bo chung kulaka hian ma kan la chan ngal mai do na mi ati chuan nilove ruan chung ko hi kan target ma saber tur zo ka ni tin auna pashon laka chuan phuba lak chu tumru hle a damdoina chuan ruan sui le jingzia chu in hmhlolin jingzia chuan ikhwa sikami tina pangchu hande saka ifarnu du tak ji ni sowangai sakjok ro tin akal san ngala damlo ho chu doctor mutur chuan anin tlar puta jingzia chuan putar pakhat ne na chuan minlo lu ma saktir thengem tin poisa chuan han thlema I poisa khainga tan ma ka tilo kini pore takkan ngak to ngak ve mai ro alo ti deu shep ani po chu let le in a ngak ve ta ringota zini chuan ruan sui run kaltlanga hmu chuan tinge I kaltlang ringota inline ve ta che tin lo au chiam ma se nurse chuan rang takin kha kan doctor ani kha boinai siam ani chuan kan kaltir mai che nga yang tin lo khap wata engtin nge ruan sui chu doctor ani thei ati le nia chuan midang ho chuan tunge doctor ti poshal avini run kal ve mo tin an lo an khum le liai ya jingziai ro chuan thlatina re tak taka kalbo chin chan kha alo ni mo kalo ngai vin ngai mi alova ati ve nuwa thung ruan sui dam lo en lai te chu a thlir ringa zini chuan doctor ani thuila ka jepa thil ti tu manei ni nge yang tin doctor dangpan tur chuan atia ma se jingzia chuan a du tlat lo ani hian thiamna nei tak tak lovang tia a au khek chiam awang chuan ruan sui chu ran chhuaka amar te chu de sakin damlo nai nei lo ilam chan vel mai me ni kha tuna chuan ka chek vek to cheu kal to ro u midangin ti buai ati deu maka kalmaya tum chuan jingje chuan kuta chuan kain akal pui ta dor doctori lo ni renga kumtam tak chung kala kai je poka tina chhuwa chalta a minzot ngai hleinem shilche kha chuna ka shelo tin akal sana
ngui taka ruan sui akal nak lai chuan a unau pashon nen chuan anin tok hlola engei lowan I ho sa to viawa mi tinge min lo ko lova I hmel chadda na hian I ko sanuam viawa niang mo ni tak bo chung ko khanan hnot chuak chati ro tin ngai nep ti khena chong khum ngal zunga ilo boy ve na tur omlo ati chuan I unau pa ka ni hi nau pan lai chang to khan I boina ka chin fel pui chin che khania tuna po hian min ti loma min nge na ni chuan ka shoi ho le the mai thei che sin amang khan kan cheng ho lenga tin a han kwa vela ruan sui chu ain hum ru ngang mai ma se jingzia chok chuan ruan jinjia kut chu arun el sak tawaka jinjia na chuan chung khat kan ni kha inin chen tiro ka farnu hian ti swal tam taka neya kalo zila ni hi tin ruan sui chu adem let zwa zwa ma se jingzia chuan ti swaleng ma nei lo nei po ni se lo boy fe na tur om lo tin a hnot bo ta te ya ruan sui hne na chuan khatinga thleng le ni chuan min lo shilwa tang che ati le chuan local po ni la engtin ma min ti theilo heta engtiarun kal ve ngei ni tin lo zot le ta doctor ni thu po min shilwa kala ka hian engza chiange thupi nei ti min shil hi ba ve lo mo ati chuan ishat ve ngai lo tin akal san da ya ruan chin zian zuin pa chuan ruan sui ve kha aina sang ve hle a ka hlau te ulo mai ka hmule huna chuan zirtirna ka pe khopang tin a chong por kher mai chuti lai chuan a bul vela chuan lekha hi aron leng chum chuma lekha them chu tharin a han ena ka en thareng che nia I huang chin pil suang che ani lo chuan sangai na kalan tir lovang ti hi alawin zia ka mangang ta ka hoi kwalin tungei nia tin a awruaya ma se tu ma hmu turanom chuang si lo engkim chu ruan sui ti vek lo niin phuba lak nan ti thain che ta lak ngam lo na tura ti hlau thon chu an tum hi lo ni jingzian office a thlen rual chuan za takin che pai an lo buk sap sapa a secretary chuan ruan sui chu doctor thiam tak niin dam lo case har sa tak tak po alo enkol nol to a kumsum paruka ni lain college entrance exam a to para ni nge nge a ma se maktak chu a chanchin hi online na hmu tur omlo tin ruan sui chanchin a chui theina ang chu alo chuya tuemo in ti luina in an delete ani te chu ringa ruan sui po chu hengju tech group a chuan how to ber niin a hna chu zom vele don chana doctor ani na chu a hna peng pakhat ve chau he lo ni jingzia te ve thung chuan hong chung ko in charity an bua saina turan somna chu an hnol zeta ma se a secretary in thopuya ta na kan du em hengju group boss ber po kal ve don ani mel ati wang chuan a ril ru thlak le ruan sui hne na chuan kalpui turin han soma ma se ka pasal hluinen kal ka du lo alo ti deuh tlat si zini chuan an thu soi chu alo hria thingpui run pek pa chuan ho chung ko party na hian kalakal ngai mi alo tin jingzia chu atlon vela ma se jingzia thung chuan hetai ngei ron ti staff ni lo tan kal phalani hleinim shereng tong che alo ti dam thluama zini chu alung oi lo ru hle ma se kalpui ture nei mel chuang lova min choi ve ro kalakal ngai mi alo vania atile set set wang chuan shwai ve chu tumta a ruan sui po party na kal tur chuan a in puat saya a moi ngang mai a champa po chuan a mel chat zia thu shilin party na a date ni tur chuan a soma ani po chuan alo rem ti ve mai bok party na chuan zini le jingzia chun kal du na media ho finan mu vela chuan sonu so chengchung ko fanu no pang birani lom ni tinge bo group CEO ni nan kal tu na ti sap sap pa chuan tha chun lamol mol zini than lak mek lai chuan ruan sui le jiangjin wo te chu an run thleng ve che a Mr. Jianga ni so abial nu ron chwaya mi awa mel chave tin ruan sui te lam chu an pan ngal duak jingzia chuan tinge local ve tin thik ru tak khen lo thlir vong vong jiangjin wo hi ruan sui company hengju technology a an general manager ni me kani party na hmuna po chuan
amit meiru reng mai chu zini chuan a ngai thei tlat lo zingzia chu ron panin ruan sui chu lar hle mai mi painan hual reng maya in chena lo man mo viau po kha alo om viau mai tin ruan sui chu mei cheler tak ang chuan a soi siam siama ma se zingzia chuan a beng khon vak lo thung mi lo ngak lok ro tina kal sen da ya ruan sui lam chu avapan ngala kupui thar lo nei der to ke ai ni nge chat vak bik na ati ngal thora ruan sui chuan mi pui zinga kanum hi in pui hlui ne na boina siam chui du lawang alo tia kan nain chen hlei nem alo ti le chuan ani don take intika nge in chena lekha khani sain don arang theyang berin sainang che tina kal sana zini chuan ruan sui kal tur chu kal zewin ama jok tu turang mai chuan zingzia chu avanek deuh kher ruan sui han min kal lui po ni lo keima thiam lawani ati ngal zaya zingzia la chuan a she thiam si lo kala kai thin urna hi midang chunga lan tir su tin ruan sui jok chu a hawa zini hne na ngai dam til tur te chuan ati zui ma se alo du teu lo akal san zoka ruan sui le zingu chuan na chungchang chun sei du na ruan suin khoi company han nge kan mit la ber ati chuan tun tin huna chuan bo group a chat ber thu shila bo group mo an bo sia thin chero pui si baka amol bok si atin ya nia zinu chu zingzia te bula chuan vakalin ke hi hengju technology a general manager kani tin ain hmel sha tira an company ne na thodu na tur chu an hnol thu shil ngal bok zingzia chuan company dang zong zong a in kan offer a chazok ti ka shia in boss ai wa thutluk na lo siam vering ut turin ni em ni alo ti chuan kan boss thutluk na ni e nang ne na thodun he du lo ati deuh maka thuron ka peyang che me chedang chai kwal reng lo khan hu nolinga viau te chuan enge thu dikhe sha chwa tum jok ta che tile in akal santa a zingzia chuan cctv chu check ngala zinin ruan sui kal lai chu cheng takin alo lang si ngai dam til tur chuan man mo tak chuna chuak le ngala ruan sui chu amma chu vina te rek reka a unau pashon ruan sin jian ali a chan ti ho nen chuan anin tong hlo mai anzar boy ta chiama a du lo chung te chu an khoi lui vel ruan sui thin rim chuan a kapa tak chuan a tau sak ta chur mai ana tilu tuk chu akun ngoi ngoi a chan te chuan ruan sui chu khoi an run tum vele ma se zingzia chu arun thleng vele chia chung ho chu an hnot bo ta veka ruan sui hne na chuan ni chen khan kalungai swal che ni ti in ngai dam adil ngala ma se i ngai dam dil na kama mo lo ti in akal sandai ruan sin jian le a chan te chuan nula pakhat ama chawa kalan mu chuan an chai boi le a zinwu chuan ruan sui chu ngai twa dewa wang chuan karon shoi mai don che mi tina vakola kalo ho don mek tin shoya ngai lo thu lo shila ruan sin jian na en thatur mi roi tur chuan ati ngal bok chuti lai tak chuan zin jian na tenula an chai boi lai tak chu awa mule kom na ka shil chenga mi run ti rang che tin zinwu chu a cha le bok ruan sui chu auna pa te lam pan chuan avakal vat an nula chai boi chu du tok turin avashila auna pa la chuan tinge khoi hmuna po hian lo om ve je alo ti bui buya in tur le sakatum ringot alom ilo kal veta ka chuan in ho fe kangu atile ruan sui chuan a chui shwai te chu ko khum ngal vat zinzia na te chu a tan tor tora a halu tuk chu bol ho boma abiru ringot abiru na tak chu karin aron su leng lop zui secretary chuan zingzia hne na chuan ruan sui nula pakhata chan thule auna pa in poina siam thule damdoina awam thu chu alo report ve zung zung bok zinzia na chu damdoina chuan amungut mai doctor chuan a in hliam na deuh hleka keina kal thei porin om to lo dam chung in wheelchair a thutanga yang tin adin mun dik tak chu a han shila a theilo minen ta che ka che theiring alom alo ti chung wang chuan a thluak en dik tura ct scan ti le chu a rot ringot zinzian anu chuan engthil chiang e thlenga tia chanchina hanzo chuan engkim hi ruan sui thiam lo fekani
miswal ho khan min uma accident ka to phani hi e taka CCTV footage min delete sakanga ania khami chum khan ka rulu tuka nula pakhat ka chai boya ati zwa zwa anu chu ruan sui la ka chuan athin rim kher mai min be tumamo tunge nun rong zok chu kan shemayang tin ain se ru na samai ruma changa chwa tum lai tak chuan kongka jingzian in anin tok chot I thil tum kha ngai tua po ngai tua su ruan sui tina tur chuan ka phal nei lak phot angai arun ti rum mal mai inin chen to ni lom ni ka fanu nia achungai nge ka tia ilo boi ve ngai lo alo ti chuan han tum chin ta che zangai na kalan tir lovang tin akal sana police hola chuan pongswal tumna thu boi wangin anrun la kauzui thu zofia tura police station a kaltur anrun ti chuan damtoina koma kalokal theilofang tin chuan lama siam ve ringota kemani kanon kalmayang anlo tile si amang angang mai ruan sui chu anushon li mezing ya vakola puitui nei wang main idu dui ti thei nga yami Mr. Popo kha nangmarun tirani lomni puitu nei mala kadu phot chuan ka hnuai chingche tur hian ka siam thei che nia ino panlaya kaloti chin tong khan tina vova li mezing iswal monitor me kani kha mindem reng reng su alauti ve deu mak bojingzia lawin rol ve chane ro chu a she thiam lo hle jingzia company in an offer chopte chu angai tua ngei ruviau ma se company dangaya a chat per sia wangle jingzia laka bania du lo wang chuan thodun po chu remati ve le ta atuka office a chuan meeting nein energy project an nei na tura an rom man na te chu an soifia ruan sui chuan amhmun te chu ama ngeina en fia du tlata baka tuma na ni na an la shat lo wangin atan han tlo kwal fel chu awsam don tho bok nen ama kal chu tua zinuan zui ve tumpo chuan angaya tilem lo ruan sui le bor ku paiwa an tir nula pakhat chu tlanglon tur chuan an chuak tu na a chhanu chok chuan an company in nula pakhat ve ve chaw an tir chu alung oilo hle khwa thim to boxi signal an nei boxi lo chu signal jong turin mun sang lam chu an pan chho zela a thim ema wang chuan a chhanu chu a che swal pal ta hlau mai